thil ton ve tak kha o bai eleng je the court tha eng moi zia khi o la deuh raya chhum pante teinen phan diara ring nuna hian engemaw tak chu hmonga nei ve ani kan khua rol tharin ok lum men na ka kal hong in ka thleng chu ka chung te chuan lo mu re thap to a kanu pui fanau te po tui takin an lo mu hil siai to a thom dim tak le ti har hlau takin ka chuak ru le de a kanin pia dewa thing buk hnuaiah chuan ka va thua ti chuan van lam chu ka thlir vonga thla chu eng lo ngul maya ngai tuana kal ding tran suang tuana lipuya min himpil ta von maya kamai mi ching diara kan tlei rol ve lai hun ngai om ka ti zual lai deuh te chu ka chui ker newa kan hostel chung che hi thlan mual ania zan khat chu hetiang che thla en zan hian kamu thei lo chu ka roommate te ti har hlau takin kan hostel bathlara thla eng herbum to thlir turin ka chuak da a cigarette ka tran kaya du tho takin ka fop seka rei tok fang ka thut nu chuan thla chu chumin aron hlia pil le ruai thina tlefim vot deuh vur hian min ron chem le thin boka dar ni velan to ang tia chuan kan hostel chak mai ni in ka hria no pangkum som bor vel tur ori ka hretatlat maya kan ngai thla chiang dewa le khazir thom ani tlat mai ka ngai tu chianga chung ang rual chuan exam an zo vek to si ka ngai thata vak lo ti chuan ka ngai thla chiang le dewa thenham ngai em anot bai hat tuma le khachiar ani tlat ka dinga thla po hnim ruai tamai chuta kan hostel common room chung zone mai ni in ka hrele tatlat maya ka va phei nai chuan ori chu hla le riai boxi lo na chuan min on tham ru era nuam ka ti to chi lo a ola chu chiang fal mai boxi a mi pa ve na fam chu tlom pa ek seka kala a fiange ka du lau ru deuh tak chung chuan kan hostel chak thlan mol lam chu ka pan chho ta thema thui ka kalman lo ori khan min hual tatlat mai le ka hoi kual ruai tamaya lom ngai le mai la kalzel chi ning ka hreta lo ka kiet hataringot maya ka roommate la lu kan ti mai chu ka kai thawa la lu o chu hre em ka tia angai thavung vunga makati na phok hle mai ti chuan fia tuma ka beidan te oin min hual nia ka hria ta wanga ka ron kirsan tak thu te ka hrila i han fia dun teng ka han ti mai chu ameng bial kol maya arangin ka khuma aron phea a hlau lutuk thua chu soilo ama pona riang ngam to lo reng chutia kan om lai chuan o chu lo re dai to are ta tlok mai ati kho har thlak lek jok mai sana kan en chu dar thuma lo pel reng to maya chuan mi dang po kai tho ta lem lo chuan kan muta ani thi phim chuan ka hnung lama tang chuan min on chem vota senga engemaw ka hriat ni engem hlo riu na hi min on zem cheya ka thing zung thut chu kan siam rema tlem kain her do boka chuta ka bul mai thim chin dewa chuan tuai mo ding zun hi ka mu thoi tlat mai kain her zoka kan en chin nak chuan no pangkum som rual vel tur hi alo ding su hliu maya ka thil lo suang tu nen ain rem ma wang chuan ka kat per dor maya ka tre chuak lo chawani ka mit kan wai noka kan en le thin ala om reng mai boxi ka tan che mai don emoni le ka ti lai chuan akal tatlat mai le kalam hoi che lo do ka sir ding lam nekin aron kala tlan tum mek na ka lain ka tlan man to nge ye do izep ni ka hrewang chewin ka tlan man lo ani thaeng chin deuran thlen khan kan then om te fanu di kimi angria win ka hria tlan cheta lo chuan hlau tak chungin a hmel amak lo chu ka lo thlir tok mai ni a hmel amak vai chuan ka tlan cheto hrimang ka tiril ruwa ka thawa min man tran tatlat mai ka khuru der boka chuta ka hmuta ka hmu chiang ta kan then om te naw di kimi hmel chi ani tlemin ka thodeu huaya ka van hai sata amak le mai ameng lo reng ka tim le deuh zok tol nun ka tum lai tak chuan ain chuya atlutanai maya
ti chuan thla sang nin ka hreta lova ka va pawh ta chot maya dik taka soi chuan hlau tak chungin ani ka va pawh ni alo ni nge ye a tho a alo ni a apa mi thilumen na lama akalawangin anin kongka an lakal lova ani ron thowa a ta kha pona aron chuak tlang ta zela lo ni an ina ka wada a anula chun ngai sammel fashan hian manzan po kan sum huna alo va mudaya a uleng hoina rong kai tho alo ti du lek fanga tak takami he thil hi ka thian sang te tonania keipon ka hriat pui thlapa wanga lo ser ka nia ma se a phalne kala san lawani tlai kha chu lulu hi kan thian ho in au dan ani tia kan in chaka ring taka auri ka ria a ring ve fashan chuan kaom local ro ti chuan ka chona sang te chuan facebook a chas tharaton thu min hrila a hlim em ema zana kan leng don nia tin a hole ngal tlai chei kham ve le a chuan pain bol faya pain bol zo nu loka lulu ti thom ka hrele a kan siam mek tin ka au ve a kan siam zo chuan ka chuaka bike chuan kan kom thlang kong puya chuan alo dinga man mola ti pa chuan ka kal ngala a len du na chu ka zo chuan a sei thadu mang tlat lawa mel thai mudon ti ringot thian min changa kan kho pe dewa kholian wak lawa kilometer som panga vela hla chuan kan va thleng ta roi mai khuwa chu a vot ser sera thila chu a thavuk vuk mai boxi dar kwa vela lo rider to sangte la hi mi ti phor phor le zakjum wak lawani wangin in thlachung lek lo chuan abial nu ni om tak chu an kola kan lo thleng kona kan om min lo hruaila ati nu chuan ada rei lo te hnuwa chu ni la chuan min lo hruaya anin lampan chuan kan kalta a anin kan lu chuan a chung te po an lo lamenga a fel khop mai hing te kan in zota thing pui te kan in zo meu chuan a lo tlai to bok nen ho zai kan rel ngala ho konga chuan sang te chuan a chas thar chu adu thu min hril mol chungin nupuya a nei du thu te min hril hiala in chu rei lo te kan thleng thuaya zandanga po chung kan leng fowa ka tel lo pona kal ta fowa anin du tonin anin ngai thei hle bok akum hial anin zui nu chuan zan kha chu sang te chu kan ina alo leng hlol maya abial nu aizol lama in nei na mang turin akal thule naktuk zana alo hong ti in min hrila ma se reipo ma chuan min ho san le thuaya atuk jing choi khom zo vela chuan kan ina lo kalin zan in chu ka bial nu tan lo ho don boka min len puyang che aron ti luama ke chuan kalo oliam ve puata kan ina om lai ngei chuan a bial nu chuan aron kola an han in besi khe khop le ngal anin ngai thu le anin thak le zia chu anin biak da na tang chuan ka hre thei zana lo ni ta sang te bial nu te lo ho mok tur chuan kan kalta a konga kan kal lai chuan a phone lo ria bai ka khalak lo wangin keimana phone chu kan pick up a bial nu chuan ka thleng to kan khodai skula in muang aron tia kona chuan min da ama chuan a kalta a hei ba ki hemzan hian an chanchin hriat ka nei ta lawani ti chuan le ama soyangin kan soi zomange school chu ka vathlenga alo re em maya thi chu atho ser reng boka a vot phian le ngal ka thlen chho chuan school kota chuan alo thua a kun reng mai boite ting kan awa eilem lo chuan a thian ti hriat takhian a khua abula chuan ka va thua ni dang ang lo takhian aron hoi chuak du mi lawa tinge idam lo mi tia ka zo pon min chang si lo biak tong ka tum lai chuan ka phone hi alo ria ka bial nu moi te nu nge chuan tap chung hian moi te om ta lo aron tia tong po ka tong chun zom lo ka da a ka bula thu chu moi te nge yan si ka hlau bok si tra chuak bok si chuan ka thu sir dawa tlan chiat mai ka du lai chuan mi pazia lo lang eng wangin nge ka hmangai em hi ka hlawang ti in ka in nema lung chelu tuk chu ka tap chuak ta hial ani ka bulvel chu arim chiat ma wang chuan ka hlo na chuan min dang zo lo nge ni ka ding luta
kalsan ka tum lai chuan a omoi tak mai chuan trap rep chung hian min kalsan su atia hoipo ka hoilet ngam to lo ka tan san ringota ka omna chaklama tu chuan mu phak lawa hian mei chatrap tuari ka hrata a ka thawa min manin karap tul zok si kal hlat san wang ka du bik chi to si lo ka hlau bok si ka let ngam chi si lo chuta le min hmangai ni lom ni ti in min vau o hian aron tong chuak ta khur maya ka tirela khur chuak ta vek maya kalsan lui ka tum li ma se ka mazon taka chuan lo dingin mel ra pom ti mai pona soifia zo lo mel chumin muta abak eng ma ka shato lo ni khoshalo chuan ka tlu ani berang chu ka han har le meu chuan kan ina ka lo oma ma se bial nu te han lo chu tlom ria win ka in ria a zan le chuan fia le nge ka tumta ani tunge bai david zote khopak hata thil thleng ania a rei to viau na in tun thleng hian mi then khat chuan an la soi re ve zo thina ke point ka hriat tan tir chuan makati ve ang reng hle ani champhai district huam chunga pai te chung ko thil ton ania han thlir koi zuai te ang pukhwala le anu pui pi dai ching te hi mi fu hon nga kin anin hlo thina fapa thariat mi an nei boka fu hon monga fu na ro te chu ni pu ania wangin pukhwala chuan a thian fai thina ni anu pui pi ching hian thlama an fapa chu am puin ei rong ilo fashan te lo bol ve thina chu tiang ang chuan an hun tam jok chuan mang liam ve thina ni khat chu pukhwalan an wawa ngate le chak ai khor lai chuan a chak loka fapa trap thom ni om tak chu hretatlat maya bel chian tuma han chho la in thom chu a chak dewa an son je la wangin mochia le tui tu sawa ngain akir thlak san ta ani thama thlen nu chuan a fapa chu han ena alo mu hel ti a hriat chuan chotan han ei fela zan mutan han tum chu an fapa thariat le ko pa chu lo om ta hau lo maya an mang ang hle ani khwala thim fel der to boxia pukhwala chuan a zana zon chu atum ta thut ta maya an fu hon nga hi molbing do omania midang han ruaya han pun turin thil all ai ni lowa wangin pukhwala chuan chhuara asilai le achem pui chuin tlaya athom hriat na an vawa kordung chu mei cher hum chuin a zo ta a thuife a kal hnu po chuan thom eng ma hriat tak lowa wangin a kir san le a thama thlen hnu hian an fapa chu kailon hnuaya kom ngal hian alo mu a hmuwa a pangte han depa alalum tharani ma se thil mak takania wangin pukhwala hian amit mei ruran thina anu pui po luk zoka veng tur le thli thlai thin turin a cha bokani tok fang chuan han pa ngai thin takna a ma se kar khat po rial main pukhwala chun thil mak danglam taka tong le tatlat mai anu pui pi dai ching tui khai tura athang hlanin pukhwala hi thlam lama an dum bur thai ngil lam turin a han ki rizoka thlam nam thaka fapa chu tu ti hriat lo samwar vo hian alo oi lo jo mutatlat mai akianga bating kung chu vuanin makti takina ding ngoi rengot mai ni a hmel chiang fek foka mu thei ni lo ma se mihring ni tur tan chuan thil ni thei lo hian lamoi ni ti in pukhwala hian a soya chu tlai lam dar nga bor vel ania chu ti an nawin om tu hran pa le en kol pui tu anei ti an hriat ta ga chuan chu fu huan chu thua san thrain an hria an bung be le mut bu te khomin anin siamal mal lai chuan vào hul chin mu phak lo do tang chuan mei che odang lam tak hian in tlan ngam ani ngat chuan tlan te u in fa kha kapum belani mai aron ti ta a chutia rol dong lam tak mai na pukhwala te aron vota chu pukhwala ngeng chu achun hle ni turani pai te pasal tha sa le ral la ka zam ngai lo kap tel tha ka ni hi i poi ka se ni ngai chuan thu dang ni se riat lo wang ro chuan u le nau te po anin hai thina ma se he mun atanga chu hi katan le ka chung te ta na ka ti turani tlat ti in a chang let ve le a silai chu vawlam hoya me pu dur nu chuan thomeng ma hria turam talawa tin chu mun chuan chua san ta ani
an fapa hi tun thleng aladam chakwak hle ni in an soya apa pukhuwa le pidai chinga te hi chu an taksa hrisel lo wang le kum upalam an ni wang hrim hrimin sangkha jakwa somkwa pakwa khan an boral ta ani eng thil nge ni ang bai rem dika ka thian pa thu min hril kan hril chhong veng chu o kolosi pram bok tlang an ti bok tlang hla zoka lo an neya chumi hmana an thil ton chu ani e hemi kum hian lo zim te kan neya keima chawin ka riak deuh ber thina zan khat chu ka ti tur hrelovin kan lo mong lama teito sakhin an tlan ve thin chu kan chang te ang ka tia thang te a thim ma dew tang chuan thom nei lovin ka thu taran maya khuwa thim chiang ti vela ral khata tanga kokrai thomi ka hria khai o midang an om ve niang a ti in ka ngai tua engma ngai that lo na po ka nei lem lova ma se a hnu deuh fe a chuan ka chhak lok nai deuh to taka tang hian anan kuk le tarai maya he tiril ru chung chuan ka tos lai chuan noi lam chu thom nei mi lovin ke en kwalta a ka light ken po chu a eng thafu khan ka hravel sia ma se a chhun toi ta tuk maya ka ofa ka thungoi le ta renga chuta le ka chhaka tang chuan a ron ri thlasun suna ka lo na thingkung chu engemoni hian a ron hel thuak tamaya thoma re le deuh data chuta ka lo na thingkung chu engemo hian an soi vak mai chu chet po ka che thangam lo thoma re fel chuan rang tokin ka chuka ka honal nal mai ani khoilam nula nge bai Kevin Lip sadi kan then ompa tona nia ka ton angin kan soi mai nge zandang ang lo takin ui hian bo vak vaka min ti mu hil thei lo bok nen kaning lutuk chu ka thowa light ka on chu pona ka chuak nga la ui bo ho ka hno dar hnu chuan varanda ka thua thala chu em mai sia khuala thiang bok si thaeng lompa chuan kano pan lai ta ka ngai tu neu newa kanoi vura chuti lai tak chuan nula pakhat za em hian min lo nei pui ve tamai chu ka phu chiang kher mai ka hoi phei chu nula sam thla nuang mai hian min hui chu ni in ka tim oya ma se chung khat pa ve lem hlaw tlan chiat ero ka tum bo lo voi thum min huya than mol kong lama akal liam zui ve maya ke po chin chunga lutin light po off ta lo chuan ka vomu ve ta nga la ma se rei vak lawa ka beng bula ka ming pumi min on ko tatlat mai voi thum min ko hnu chuan po na ka chua ka chu nu la bok chu min hui le a tu ngei ni engai du tia ka zo po chuan chong zai re nga re lo ka en renga muang chang in than mola achuk le a zuiro ka tum lo bur ka mu le a rei fe nuwa chuan ka mu hel ve tamaya ma se mu manglama po min lo tlo chu ni in ka mu manga chuan ka khum lua alo dinga ka puan sin lai chu la in tu thlenga alo da min tun tho alo tuma ka hlaw lu tuk chu ka aw vak vaka min la nui zui zannanga ka ron kal le ang ti pa chuan po na achuak ta ani ka hlaw lu tuk chu ka lo ru ma niang ka nu pui chu min soi hara ka thlan fi min bual chuak vek chu ni in ka puan sin ka han tuma alo om ta hau lo maya ka khom pia thu thlenga chuan the fel than hian alo om ta dai mai kha makati top thei lo kha nu la la kha ka mel riat ani bok si lawa tun thleng hian makalati reng mai eng thil nge ni ta bai moi linux kar masa sunday mai ni som ni paruk pai thil thleng kha ania atak takanie ni danga kho thim chula hun chi lo ma se khuwa chu ru thim pui ho tur ang main adur thim khup maya chu chun khuwa chu thim ma tir atumani chu ting te noi chu khom danan sia karanan on off le ngei don ti achiang sa reng maya sunday te ania wangin in khom kan du le vekanga kan boi lui lo nan la ma viau ma se choi ma mai chu thajokin ka hria ein buat sai zui ngal mai boka kan chhum ko he pali chau kan ni to a pa ber hian min om lo san to a kanu le kanau te mei che pahni mai kan nia sunday hi chuan chung khom hi kan nei ve ji thina chumi tlai chu ka hun takani nge ani
chung khom nei tur chuan kan thu thapa kan ngoi thiap hloma Bible chang ka chiara ka tong trai zui nga la chutia ka tong trai mek lai chuan varanda chaklama kan arvu zadon lai mai te chu an tre tali lui maya an ri khut mai boka an tho ma hle maya tharmual konga om kan nia kan then om mei thai ve bok te ne na fal de hle ka om kan ni nge a nimin maya tharmuala chuan kan veng pain ok lum bok nen kanau te chuan an hlau hle ang ti ka ring hal mai dik tak chuan kei po chuan ka hlau ani ka thu cham mu mal po ka shelo mi thla pajama in ok lum in khai zur mai chu lo lang ngal zut maya chuti na ka lai chuan then om nu pisiam chuan man mo ti hria takin kong khar chu anam hong thuaya enge ni ta tin aron au te chul mai bok nen man mo takin ka tong trai chu ka ti to pa amen ti letlan chu chu kan rual ve nga la rin lok ang nge in karen chuan lo off fel le diam to mai ma se khua la thim chian chi lo wangin alain mu thei ri riaya ma se arin chung chu thim le a eng ma mu thei mai lo ar ho la chuan la beng cheng em mai bok si pisia mi fa te takte te pani la chuan hlawa an trap teng tung mai bok si nen kanau te pani po chuan an hlau em maya ke point ka hlawa kan ar te om dan chu min rap ril ru hle mai ani ma se ami pom chun berin ka hlau chuan a dik don lo ani ti ria in torchlight la turin ka tan lut le ngal thuaya chuti lai tak chuan ka ren choron eng le ta hlau maya chu vele ar ho chu a mai na suzok mai nan kak le ta chu maya an tlan ri khut mai boka in ti pachang le tim deuh tak chung si in arin kongka chu ka hong le ta thema arin chunga eng kan chita wang chuan eng kim chu chiang takin a lang thei ani rin le beisel ril ruk tak mai ma se thleng se tia ka du mi si lo chu ka mutangai mai le kan ar zinga pakhat chuan khoya mi nge monite reng thoman na ang chi thil ban hi a ke lo kaya a che jong chuan a mit sirin a mu thei tok vel tur chuan a phele voi zel sia chu hlawin a lo tre teng tunga lo phi ruai mai chu ni in chu thian te chuan an lo hlau ve le chhong ani kanin ena kan nui te tlor maya pisiami la atong trai po a men loin man mo takin a lo tlan chuak ve bokani oma kan nui na sangai mai mit tuinan nap tuinan dul thuar na ra kan ni nu chuan cho ei tak zai chu kan rel zui ta a ti in kan mi khol pa chuan a thil ton ngai mai chu ni bok chunga a sei chu ati top ta a